Messi or Ronaldo? Ka Instagram atang khanin ask me question kan rawn dah a, zawhna duh duh zawh theihin kan rawn dah a, a chhahna hi YouTube lamah kan rawn dah ang kan tia. Chuanin zawhna hi tam em em a kan lo thli fim dawn a nih chu, chhan chu a inang pawh tam a. Chuan kan rawn chhang ang a, a thui deuh nih pawn min en zawh sak kha chu ngai dawn a ni. Chhan chu inzawhna te kha kan rawn chhan vek kha a ngai dawn sia. Chuan helai kawr var ha hi tunge nih amah hi rawn sawi seng. Keimah hi a nau ka ni. Ka nau chiah a nia, Lalbiak ni i nia. Chuan kawr pink ha hi rawn insawi leh seng. Keimah hi a thiannu ka ni. Aw hei hi a hming pum kan sawi lo ang a hming pum sawi lan hi a duh vak lo a pui bawihte pui bawihte tih a ko a ni a nickname mawi den chuanin kan mic hi a hmasa berin kan mic hi rainbow atang kan dawng a kan lawm em em a ah hei hian aw fiah leh clear tak kan rawn neih theih chhan hi a nia chuan amah hi. Mic pahnih a chhawm a chuanin interview leh live show leh vlog velah a hman theih vek bawk a chuanin a sirah hian ahh a battery that zia te a hrang hrang aw umm a awm nual bawk a chuan a man hi sangthum a nia chuanin an discount a ahh an discount zat man zat hi kan en lawk aw. Sanghnih zariat sawmnga in an discount aw hei hi rainbow ah tunah an discount mek a ni in lo va dawr ve theuh dawn nia umm chuan zawhna hi kan inzawt tan dawn ang a hetah hianin an pahnih hian an host a zawhna hi min zawt ang a min rawn inzawh chhawk deuh ang a umm anmahni kutah kan dah e. Hei lawkin question hi engmah ka la chhiar lo a tian anmahni an en tawp a chuan ih hei engmah chhiar leh lo in prepare lawk kha ka nei hman meuh lo a chuvang chuan ka rawn chhang tawp tawp dawn cheu a nangni pawh khan in lo ngaithla thiam dawn nia aw. Tlem a mawi vak lo ang hi chu ka chhan tir dawn lo a ni. A hmasa ber ah chuan kum engzat nge i nih? Nghal pang a Kum 24 ka ni e. Zana pahnihna. I height min lo hrilh. Ka san zawng hi 5'6 ah. Khawi vengah nge in awm? Kan veng hi kan sawi duh ngem? Bawngkawn area nia. A hre sa ho hi chuan an hre tho ang. A hre sa ho hi chuan an hre tho ang. Bawngkawn traffic point bul lai chhuk thla vel. Aw ka point bul lai vel a nih chu. Engtikah nge engtik engtikah nge pasal nei i tum an ti ni? Ka sawi ka sawi tawh kha pasal neih tum hun chu ka hre lo pasal chu ka nei lawk lo ang a mahse neih har hi chu ka duh ka duh lo a mahse 30 ka tlin hma chuan ka nei ngei ngei ang a 28 hi chu ka hisap dan. I film chanpui mipa ah chanpui nuam i tih ber. Ka film chan tawh a chanpui nuam ka tih ber. A inang lo maw hei an mizia hi hrem an sual tihna ni lovin hei a then tawng duh deuh a then tawng duh vak lo ang khan nia ka hre lo ka hrethiam lo chanpui an nuam vek nawm chu. An mizia ang mil zel khan ka lo kawm a ni mai. An nuam vek. I nuih mawi chhan em em. Kha kha chu zawhna ni chiah lo a ka lawm viau na chu ka lawm e. I film chan tawh a i la ngainat ber eng nge a chhan? I maw ka chan hmasak ber Mimi tih kha. Umm. Aw kha kha ka duh deuh ber a chhan chu ka bul tan na nia bakah character kha hei chi thum vel a awm a nih chu naupang lai tleirawl lai Nulat tawh hnu e chili zawk a nih chu nulat tawh hnu chuan confidence ka neih hnu kha khan hei ka eizawnna aw ka luh na a nih vang khan umm tian tuna ka chan chhoh leh zel na ah hian min pui em em avang hian ka ngaina ka ngainat ber tiraw aw ka ngainat chhan chu ni deuh ber mai umm. Goal in life an rawn ti. Umm ka goal chu ka hre lo i maw umm hei nu ni tur te kan la ni ve a ni ti nghal ringawt a nih chu nu tha tak nupui tha tak ahh mo tha tak nih ka duh umm. Ui nge zawh teh an ti. Dadi sa leh sawn thu a ui a ti. Keimah chuan ui mahse ran hi maw ngainat over ka nei lo a, ngainat loh deuh ka nei chuang lo a mahse hei zawh te hi chu ka ngaina over lo zawk ui ka ngaina zawk. Umm. Hei chu a zawhna dan hi a zawhna vak lo a mahse ka zawt thap ang che. I incheina hi a to ngawt lo maw an ti a. Helaiin ka nau a awm a, a hre chiang ngawt ang. Han chhang lawk teh se to nge to lo. I a inang lo va mahse ama ama pawisa a lei hi ni thin lo va, mi then fel maw ila sponsor thin ta ni chu chuan ka lo ha ve thin ta ni chu. Chuvangin hei a man pangngai ang kha chuan lei dawn se chuanin to ve khawp mai. Aw a dik chiah. Umm a man pangngai ang chuan lei dawn ila kan lei pham lo maithei hei malsawmna kan dawng tawp a tiang lamah hian umm a thlawn te hianin kan dawng ve thin a lei tak hi chu ka nei ngai lo a man to ber tih tur pawn ka nei hran lo umm tunah hianin a inbuatsaih nasa leh tawp bik bik te kawr pink ha hi kawr pink ha hi. Arsenal i tran chhan an tih nih hi i tran te ka ti kha Arsenal i tran chhan Arsenal i tran chhan chhan em em ka nei lo a maw umm chutiangin hei sport lam hrim hrim hi ahh ka tui hran lo nih chu mahse umm Arsenal chu chhan ka nei em em lo ka tran ve tawp. Nichinah khanin a kum zat kha in zut a. A awm Tunah leh. chuan a birthday ang zawngin an zawt che ni hi. Ka birthday in hre lo mi. Engtik nge i birthday? Hmm. Ka birthday chu July ni. Ni thum a ni em kha? Ah ni thum. Oh July ni thum. Um. Um. Hei ka hre chak tawp keipawh. I mipa duh zawng. Hei Pathian ṭih mi tih hi chu tu pawn an sawi vek ta. Keipawh keimah pawh ni tho ta. Mi fel mi fel an tam tawh anih chu hei tu pawhin kan fel vek tawh hria. Chuai chuan mi rilru ṭha ka duh. Chutiang ka chhang kim deuhin ka hria. Chhing Messi or Ronaldo? Ronaldo. Nang? Messi. Eng nge Messi duh chhan zawk? Aw like hei amah hi a family pa ka sawi thiam lo. A dik ve reng tiraw khatiang lamah kha chuan umm nang? Ka hre lo chhan chu ka duh Jude Bellingham ka duh. Next. Hei hi chu a zawhna chiah lo mahse FTH a an comment dan kha ngeiawm hlawm e an tia. E a ni maw? Chet that reng hi a har ve ang an ti nih chu a har ve em? Chet that reng te chu har ve e. Mahse engin an comment kha ka chhiar vak lo a ka hre lo a. Che that reng chu har ve. Chutiangin hei ka chhiar lo a maw hrehawm han tih em em na ka nei lo. Ka che tha vak lo tih te chu ka pawm e a chhan chu ka dam lo a khamin ka dam lo nasa over a nih chu. Kha chu nakinah zawhna dangah lo la awm palh takin ka chhang lo anga a tawpah a awm lo leh kan sawi dawn nia aw. Puibawihtein tunah min lo zawt leh ang. Zawhna hi tiang kan chhang char char dawn a lo ngaithla tawp lo aw. Hmeltha i inti ve em an rawn ti. A den thei. A ka hre lo. Ka in ti vak hran lo hmeltha tak chu. Chhan chu kan muthilh te hian kan lo hmel che ve thin a. Chuvang chuan ka hmeltha hran em em pawh ka ti lo keimah tak chuan. Tha ka tih chang te chu innei ve thin bawk. In ka hria. Ka inti lo lo awm tha Nang pawh. PBT tha inti. Aw. In chhang ve hrim hrim la zawhna tho nia. In til vak chuang nang bik a. Enge enge i tha i tha lo a inhriatna point hnih tal. Enge hei entir nan i taksa peng kha ti siam tha dawn ta la i duh i ngawi rawh ai i hmel ah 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 ringawt siam tha dawn ta la. Aw siam siam that duh te chu kan nei nual ang mahse. Pahnih tal. Ka nau ve. A ni leh i hmelah hian siam that ngai pakhat tal awm ta se eng nge i siam that ang? Hei ka hmai khuar hi ni deuh mai a, a dang chu ka tha ka inti vek. Nice nice. Love or money? Ka hre lo 50-50 nih ka ring. Mahse engin hmangaihna hi chu ka dah pawimawh hrim hrim. Chhungkaw dinna tur a ni sia. Mahni in kan din tho na chu mahse hmangaihna tel lo khan engmah a ni lo. PBT nang ve. Love or money? I sawi dan ang deuh kha ni mai keipawh 50-50 aniang. Ka ka mai. I chawhmeh duh ber an rawn ti veg leh non veg ah. Veg alu ni a ni mai. Aw i sawi ang chu. Vawksa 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 ah pawh Vawksa i duh ve maw? A thau leh a ai aw a thau leh a ti in mix ang kha. Aw hei chutiang hi ka duh vek a i hria em? Over aw la chuan ka duh vek a mahse hei a thau leh a ti in mix vawksa vawksa ti leh thau in mix a nih chu ka duh. Chhuah hrep tawh hnuah tunah hian video zanah hian kan shoot a. I thil ei duh zawng. I thil ei duh zawng. Kimbap. Kimbap a ni deuh mai. Ei duh zawng tih ah khan eng tak nge hei in rawn sawi chiang si lo a. Gen Z i ni em a rawn ti. Gen Z. Ka ni em? Ka ni nih chu. A ni lo a maw? Zo Genji a ni. I film shoot tawh ah enge nuam i tih ber hi chu i sawi tawh deuh reuh em? I ngainat ber nen khan inang ve deuh reuh tawh rawh. Hrehawm i tih ber? Hrehawm ka tih maw? Aaa a hmasa ber tho, Mimi tho kha hrehawm ka ti a chhan chu maw? Ka vawi khat na ni bawk sia hei ka tap ve thin ka tap ru ve kerh kerh thin a chhan chu hei aaa kan vawi khat na a ni bawk nen zawng zawng khan bakah a scene kha har thei lutuk a maw chang leh tleirawl deuh a chang leh aaa confidence nei ngah over ang kha. Tiang te kha ni a ngai thut thut sia a har ka ti ngawih ngawih kha kha hrehawm ka ti ber. Hi chu hmanni deuh lawk ami khan live na ah i sawi tawh tho na chu varak vel leh show vel kha sawi fiah leh la haters tan an ti chu. Haters tan an ti zel a haters ka nei mi a va buai hlak varak kha maw Nia kan sawi fiah lawk live ah kha chuan ka sawi thuak tawh a umm bathroom ah khanin varak kha a awm a nih chu chuanin bathroom tih ah hei a kil sir angah hian aw a kil sir angah hian a awm a chhuat ah a awm a nih chu chuanin ka in en lai khan hei ka zai ret ret a nih chu tian show show neih hma a nih chu maw chuan varak kha a awm tih ka hre lo chuanin kan. Lawmman tur a ni tih pawh kha ka hre lo a nih chu. Chuan khami kha ka in en lai khan ka ke ka ke hi che hei min rawn chuk fawk a nih chu hriat min rawn chuk fawk rul emaw ka ti nih chu ka zuk Ka au deuh tha mahse ka au ring ngam lo a chhan chu live kha a nih tawh dawn avang khan ka au ring ang tih kha ka hlau a. Ka zuk en thla rul emaw ka tia varak kha lo ni nih chu. Kha vang khan a tawpah khan kan dawng leh ta sia. Ka hei ka nel ka nel hawr lo nih chu ka rap deuh hlek a. Chutiang a hei in la no tih vel ang kha chu engmah a awm hran lo. Mahse ka rap ve reng rap zawng a inang lo a. Khami zan kha chuan ka rap a ah a hnu zel kha chu ka hre lo a a zan bik khan hei ka lo nel lo nen khan ka rap ve deuh nih chu. Miss Miss atang chhiar nghal ringawt Miss Mizo film industry hi eizawnna tlak niin i hria em? Ni maw? Umm ka sawi thiam dan chuan ah hei tawng malsawm loh a ni ang tih ka hlau ve deuh hlek a ka rilru a rawn awm chu tunah chawk khan umm mi khawsa thei tak tak an tam a ni. Chuanin mi rethei tak tak pawh an tam a, mi rethei tih ah khan hei tawng mawi lo ah khan lo ngai lo ula hei tlem a ah khawsak theih loh te hi awm ve nia hei harsa deuh te hi kan awm ve a keini pawh kan khawsa thei em em bik hran lo a chuanin chu chu entir nan harsa deuh atang rawn lut la chuan hei khawvel hi chu mi hausa te lalna ram an tih ang deuh hian ah. I pocket money tur a ni dawn lo a ni. I pocket money tur a nih dawn loh vang khan hei chhungkua chhungkaw eizawnna tur deuh hian rawn lo awm ta se ring dawn ta la chu chu eizawnna tlak a ni lo maithei. Mahse hausa tih ah khan hei khawsa ve thei pangngai tan chuan entir nan chhungkua ah khan theh luh vek ngai lo nangmah pocket money tur ahh hamthatna tur awm thei a nih te kha chuan eizawnna tlak chu a ni lutuk e. Mahse in luh tirh eng pawh ni se rethei hausak khawsak theih khawsak theih loh deuh te pawh ni se a tira i luh kha chuan a hlawk dawn lo a mahse i tei rei peih chuan a hlawk dawn. Diet tips, makeup tips emaw i product hman thin. Diet ka in diet dan hi maw tha lo lutuk a nangmahni chuan ti ve lo ula mahse hei keimah hi chuan ka ti thang deuh hlek tawh a ka taksa ngai a nei ve deuh a maw chaw ka ei vak ngai lo a. Tha lo tawp zing leh tlai chaw ka ei ngai lo. Chuan chhunah han chaw hi ka ei ve zeuh a, chu chu ka indai dan a nih chu. Oats vel hi ka ei ngai lo a, chuan exer pawh ka la hran ngai lo a. Mahse tun hnu hian exer ka rawn la chho tan dawn a. Chuanin ka product hman hi tunah hrih bik hi chuanin ahh lawhlei te ka hmang a, lawhlei beauty bar M_C a mi te sawn min sponsor a. Chuan chu mite product thlir chu ka hmang bawk a, chumi lo leh ah chuan umm nitinah I_G ah pawh reels ka rawn siam sak dawn a tunah ka hmang chhin ka hmang mek a a that leh that loh kha review ka rawn pe leh dawn a chu chu nakinah in lo chang dawn nia aw. I nunah beidawn chang i nei thin em? Engtin nge i tih ve thin? A inzul zui. Harsatna tawk lo hi kan awm lo, beidawn chang ka nei thin e, mahse ka beidawn lohna chu khawvelah chuanin min fuih thin tu ka nu thinchhe deuh hi nia maw? Marami Fanai. Aw, hei hi nia ka beidawn. Chuan thu hnutchhiah hnem thei ve. Ai, aw. Chu chu ni e. FTH zir tawp zan kha nuam i ti em? Nuam ka ti a mahse maw sawi leh sawi hnu umm ka han sawi loh loh teh ang kha kha tam em mai tawh nuam in ka hria. Umm nuam ka ti nih chu a hrawr hrim hrim kha chu mahse khami zan khan khami zan hma chiah khan ka khawsik hi za pathum vel ania maw ka dam lo aw ka dam sam meuh lo nih chu. Chuan ahh tunah hianin 6-11 kan shoot mek a kan shoot pawh kha hei kan cancel vek kan cancel vek a nih chu ni khat tawp ka chawl a ka chawlh khan shooting zawng zawng kha cancel vek a ni sia chuan ahh nilengin inah ka mu a zing atang ka khawsik kha zanah pawh la reh lo a nih chu maw chuan ka awmna bawk ta. Hei engmah kha a fu lo mahse Saturday Saturday zanah program ka nei avang khan F_T_H program ka nei avang khan hei a cancel theih loh anih chu hei an lo in set vek tawh a engkim kha ruahmanna ih kal hei a awm vek dawn anih chu kha vang khan ka cancel theih loh vangin ah show kha ka tel lui ve anih chu maw min lo hrethiam hram hram rawh u. In mit ka lo tlung chiah lo te pawh a ni thei. Ka tah khan in duh dan ang pawn ka rawn perform lo mai thei. Ka ka mood kha uih a uih tih la a lang lo hruah chuan maw mahse keimah kha ka ka nuam lo. Umm chu chu a ni deuh mai. Khi a rei deuh hlek tawh mahse kan chhang thuak thuak ang. I fans group WhatsApp ah siam i phal em? Oi chutiang ang tham a awm a nih chuan e siam rawh u siam rawh u ka lo awm ve ang keipawh. I pa te nen in awm tlang lo a mi? Umm awm tlang hrih lo tunah hian. Duhsak i chanchin tlem. Film star nih a tum ve a nih chu chu film star ka la nih a tum a tia mahse kan phal ang em aw Chanchin hi a nei hran lo school a kal hi ni mai aw school kal lai a nia chuanin amah hi mi tawng tlem tak a nia a tawng tam vak lo a chuan tunah te hianin ah tunah awm dan kan sawi nge aw chu aimah chuan. Ah chawi a tum a nih hmel saw. Eh bawng hnute ka in dawn a ti. Umm. Chanchin vak sawi tur a nei lo. Mi in nangmah ah entawn se i tih. Umm entawn tlak chu ka ni lo. First of all entawn tlak ka ni hran lo mahse umm keimah ah ka inhmuh ve dan chuan maw umm nula kan nei hre em nula kan nia umm i chhuah dawn khan in bal deuh a chhuahsan kha i duh em? Kha kha ka chhuahsan ngai lo a in bal deuh hian hei kan unau hmeichhia vek kan nia chuvang chuanin nangni pawh khatiang kha in lo awm palh takin in bal deuh hian kan chhuahsan hran ngai lo chu chu ka nunah entawn tlak a nih ka hria iss. Sap zaithiamah leh Mizo zaithiamah tunge i duh ber ve ve? Sap zaithiam. Ui enteu maw ka ngaihthlak hi hrang hrang ka ngaithla a chutiang a duh ber hi ka nei hran lo. A duh ber ka nei hran lo sawi tur ang tak ka nei lo Mizo ah bik hian Jonathan Lianai ka ngaithla nasa over a chuanin tunah bik ti ila tunah bik hi chuan umm Jonathan a tho a nih chu Jonathan-a i zaithiam ka ti over a lo en ve ang a lo en lo ang. Pasal atan milar emaw hausa kher i duh em? Milar ka duh hran lo a maw hausa kher tih ai ka Ahh mi rilru tha ka duh a ni mai leh min hmangaih a min duat deuh thei tu tur ang kha i hrethiam em khatiang kha ka duh fate enkawl thiam tur te rawn lang Eng ang mipa nge i ngainat ber? Mipa ngainat maw? Eng ang nge? Kawm nuam te pawh aniang. Umm. An bula awm nuam ang chi. Ka titi duh ve tawp a i hriat ve mai ka tawng duh ve anih chu a chhan chu thian han tih tur hian ka unau te hi ka kawm nasa a tih loh chu ih ka kawppui te aniang chu tiraw kha kha a ni deuh mai ka kawm theih tur ka naupang chhia pawha hei lo naupang ve mai tur hei min judge mai lo tur te hrem ka weak points ah te min lo back up thiam tur te ka ti ang te kha a ni mai umm. Unau engzah nge i nih? Unau panga kan ni. Hmeichhia vek panga. Hmm. I favourite colour? Brown. Hei brown ah pawh hriat em? Ka sawm khi brown deuh i. Brown. Brown thil. Brown tak deuh ang a ni lo dal riai ang kha. RS a nge Taitea? Ka duh dan a inang lo. RS a chu a mizia te hi a hawt hmel a, Taitea chu ih hei thurawn min pek that deuh duh hmel ang chi type ang kha. Hei an an mizia ka hre lo maw? Ka hmuh dan nih chu chutiang lam zawng chuan ka lo teh daih teh ang. Kawppui atan hian eng hnathawk nge i duh duh bik i nei em nge nei lem lo? Umm nei lo i maw? Ka fate nuamsa a dah thei tur te. Umm Aw chutiang chu a ni mai, ka nei hran lo chutiang hna chu chu nei seng chu chu thawk seng eh min dah nuam sa thei anga ih tih ang kha ka nei hran lo, an hnathawh kha a that leh that loh ang in ka teh lo. Film lo hi eizawnna dang i nei em? Umm nei hran lo maw? Umm film ringawt hi ka eizawnna pawh a ni bik chuang lo a, peng dang hrang hrang a awm a, sawi dawnin ah a tam ve a, hei neuh neuh a awm ve a nih chu a lang lo ang te pawh maw? Umm A pa BK a i hmuh dan a rawn ti. Pa suh tlangval a nih kha tlangval ka hmuh dan chu maw amah hi zawl nei a inti deuh nge ka hre lo a ka mar hi dek a nih chu a fel tawp a ka mar hi dek a e ih fa hi i pasal neih hnu kum khat emaw velah chiah i nei dawn min ti nih chu ka duh nge duh lo chu ka hre lo a. Kha kha chu ka thu ni lo a, zawl nei ang deuh hian a awm. I hla duh ber? Aw, ka hla duh ber chu maw? Kan hla, Kristian chhung ka hla kha ka duh ber keimah. In movie thar 6:11 ah khan selna i dawng nasa em Mizo movie ah la awm ngai lo a ni sia. Umm comment kha ka en thuak thuak a nia selna chu lo a tam ve a mahse umm in hei in hmuh chin ang chiah kha a ni lo a nia khatiang ang lam hawi tawp khan kan rawn chang chhuak lo a maw. ah story ah khanin a hrang hrang a awm ta entir nan ah khami bik in sawisel bik a chiah kha khami tawp khan story hi a kal dawn lo a ih pa hlutna te ah chhungkaw pa hian ih chanvo lian tak in nge in chanvo hi a then hian in hre lo thin a tih ang te khatiang pa hlutna te umm pa te pawimawh zia te tiang hrang hrang kha a lang dawn a tha lutuk a maw ah. In lo thlir ve theuh dawn nia chutiang ang selna hluai tih ah khan a awm hran lo aw han en hreh awm tur te ang kha. Music instrument ah thiam i nei em? Keyboard. Ai keyboard de ti. A thiam lo. Ka nei lo. A zir ve a e. A thiam chuang lo. Mizo mipa film star ah hian Rinzuala nge Tommy a i duh zawk lo chhang ngei ngei rawh aw an ti. Rinzuala hi chu hmeltha ka tia maw Rinzuala hi hmeltha ka ti reuh tawp a umm Tommy a kha hmelchhia ka tih na a ni loh nia mahse Tommy ai kha chuan Rinzuala kha chu tha thei maithei a ni. Aw tunlaia i vei over. Emaw ka rilru a rawn awm thut chu tunah khan vei over ka nei hran lo a maw mahse engin vai ho hi in hriang a mutia ho te pawh hei chutianga ka ni lo zawngin lo ngai lo ula an tho hma thei over ta a ni vai ho hi Mizo hianin Mizo ho hi aw Keini pawh a ni tho, kan tho har a nih chu. Vai ho hian zingkarah hian kan sum zawng zawng hi an lo la thin hian ka hria a nih chu maw. Tho hma ve thei thin ila chuanin vai chu tih ang kha hei kan va ti dawn tih na kher ni lo khan ah ka hre lo a kan tih tur chu mahse kan pawisa hi an la nasa tawh lutukin ka hria chu chu ka vei ve ti ila aw ka rilru a lo awm a nih chu. I mi ze ngei nat zawng overall in niang. Umm hmeichhia pawh mipa pawh maw ka ngei nat zawng chu mi phakar lo chiang phakar min tia ka phakar lo mi phakar lo leh rilru tluang fing ker bula awm hi hrehawm hei inven reng lai te hi maw a hahthlak ka ti kei chuan. I fel em an ti che. Nangmah nin chhang ro kha kha ka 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 fel em tih an inbuatsaih nasa. Chhang hmasa rawh le. Mahse unau te kan nia fel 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 e fel te chu chan chu mah hi mahni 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 Chu chu maw fel min tih chhan. A a fel alawm a fel a mahse tet lai chuan a fel lo. Aw Cha bel. Aw i phakar an tih kha lo dik a ni. Ka tet lai an hre lei nem chutiang tet lai phakar tih chu unau ah te chuan hei Mi kawm hran a Aw ka ching. tiang te kha chu phakar pawh ni. Nang hle han chhang teh. A fel em? Tel lo in aw dawt engmah tel lo kan video. Fel em? Fel. Fel te chu fel e. Fel min tih vak lo hmel chu. Fel te chu fel e. Fel e ka tih na lo fel. Chuan eng eng nge maw kha ka pel dawn ngem? Enge nge chu chu? Aw like i fel chhan emaw ang te kha. Ka sualna han sawi ve hrim hrim teh ka sualna tal pakhat tal sualna chu kan nei vek alawm. Aw aw aw. Sawi chak la tawh aw aw aw. Tlem hian. Sawi rawh sawi rawh a pawi lo a pawi lo. Ah chu chu sualna lam ni lovin a fel ta chuan hei keipawh ka ni tho sawi phawt ang. Kan thinchhia. Ka thinchhia maw? Ai mahse hei ani chu thinchhia dan chu chutia han thinchhe over kha ni chuang lo hre em in hria ang chu. Aw ka nau khan an chang ve teh se. I sualna mai tih. Ka sualna. Hei i sualna tia hei nangmahni hei lungawi loh thinna te pawh ka lo hre ve hrim hrim teh ang. Tunah chuan lungawi loh vakna tur em em hi ka nei lo a nih chu. A improve tawh ta a nih chu. A hma te chuan ka ngah he Bakah ka nau nen hian kan len zawng hi inang lo a nih chu a mai tlemin a tet chi ni ve i hria. A phakar ui amah vang hi niang ka tet. I tet chhan chu Daddy pawn a sa lutuk alawm. Ai ui hei tunah amah Ka pawlawh ka ti ve tho lo. Amah hi phakar deuh hei tia amah vang Ui hi na min lo chila. hau ta se a sira min lo melh a tia lo ti hi a ching thei ka ngei thei bet insual pawh ka cho char char thei ang. Ka nau hi maw. Sirah tan an min hau pathian. A lo ti thin. Ka chu sawi chu oi za tha. A kawr lah hi hre a duh mak sak thei che hria mawi a inti thei tawp a thing thei bawk a. Oi a ka thing thlawt lo tun thleng hian thing Chuan a sam tih dah te mawi a inti sia hei stylish a inti ve thin sia ka va en a maw oi hei pian hlir hlir. Tui chuan hei hmeltha Ka ve tawh mawi a. thlawt. Tha a inti thei lutuk a hei ka lo ei lo thin. Midang lam bik ni ve deuh te hi ngai. Hmangaihna i feel dan ber pek in nge dawnin mi? Hmangaihna ka feel dan pek in nge dawnin? Hmangaihna hi eng gift theih a mi? A lantir dan a ni a niang a tiraw chu chu mahse kei chu hmangaihna ah chuan pek kha chu a nih loh zawk ka ring umm a dawn chu nia nuam a nuam ang a mahse a pek chhuah pawh nuam ka ti tho Pe chhuak thei tu aw nih pe te chuan chhuak tha thei ni tu mai ta. aw pe chhuak thei tu ka nih kha chu a hlu dawn lutuk a nih chu. Aw nuam pawh ka ti ang. Umm aw a tha e. Next question awm em? Awm tawh lo in duh duh in zawt thei tawh ang. Kei chu PB te hi thil ka zawt chak. An zawt ve hrim hrim teh. A chhan chu zawh sawn sawn duh saki awm a vawi khat tal video hian a rawn lang ve kan phut dawn a. Ahh an rawn hei video a ka naute an lan duh loh hi chuan tih lan chu ka duh lo a maw. Chhan chu an duh loh te chuan ka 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 zah sak ve thin a nih chu mahse a rawn hei mimal taka tiang a hei chiang deuh a in lang hi chu awm lo ta hei fiamthu ang deuh hi chuan a awm ve a nih chu khatiang kha chu shorts ang vel mai mai kha chu a awm a tunah hian duhsaki kan lo sawm ang duhsaki lo thu teh se Lalduhsaki kan sawm e a se an lo tawng zah zah rawn lang bik ngam der si lo tiraw. Director ka ni ti tlat. Director a lawk ka ni ti. Lo thu ve hrim hrim teh a lo hei lo lang zuai. Le tuna tawpna kan khar ang. Kan video hi in lo like anga in lo share anga. Chuan in lo subscribe ve theuh dawn nia. Kan te ber hi a mu tawh a, chuvang chuan ka rawn lang kim thei lo, ka nu pawh a mu tawh. Bye teh, bye tur an tam lutuk. Bye bye vek aw.